Awle, tun tum ve thung chu Mizo te kan inneih a, kan inthen theih dan, kan inthen a, thubuai kan nei a, a remna tur thu dan kan neih ve Mizo customary law kan tih mai hi ih chi hrang hrang tam tak a awm a, chung zinga thenkhat chu tun tum chu kan lawr dawn a ni. Pakhatna chuan sum chhuah chungchang hi an sawi ila, hmeichhia in a pasal a duh lova, ama thu a then chuan sum chhuah a ni. Sum a chhuah chuan man pek tawh zawng zawng chu man eituten an pe kir leh vek tur a ni. Man atan tangka aiah bungrua pek ni ta ang sela, chumi ngei chu pek kir leh tur a ni. A awm tawh loh chuan a tira an pawm dan ang hu tawk an pe kir tur a ni. Hmeichhia in a thuam leh ama puala bungrua a chhuahpui thei. Nupui nei laiin nula ngai sela, a nupuiin a pawm duh lova, a chhuahsan nghal chuan sum chhuah a ni lovang a, a bungrua mipa ina a luhpui ngei te chu a chhuahpui thei bawk ang. Man bat a awm chuan pek tur a ni. Nula ngai tih emaw, tlangval ngai tih emaw hi nula kher emaw, tlangval kher emaw ni lovin hmeichhe mutpui emaw, mipa mutpui emaw tihna a ni. A dawt leh ah chuan sum lai tan a awm a, sum lai tanah chuan ngam leh ngama nupa inthen hi sum lai tan an ti a, man zawng zawng kha pek tlak hnua sum lai tana inthen an nih chuan man eituten An man ei atangin a zat ve an pe kir leh tur a ni. Mipa chuan man zat ve pawh a la pe lo a nih chuan man zat ve tlinna tur a pe ngei tur a ni. Sum lai tan ni mah se bungrua leh thuam hi then chi a nih ve loh avangin hmeichhia chuan a chhuahpui vek thei a ni. Tin, pek sachang a awm a. Man pek tawh zawng zawng chhuak leh tawh lo tura inthenna hi pek sa chang a ni. Pek sa chang tih chuan man atana pek sa chauh a kawk a, hmeichhe bungrua leh thuam a huam lo va, hmeichhia chuan a chhuahpui vek thei a ni. Tin, uire kan tih hi a awm bawk a, pasal nei laiin mipa dang ngai sela Hei hi chu kan hriat theuh ka ring a, mahse hre tluan tling lo, hre famkim lo te pawh kan awm takin han sawi leh hrim hrim ila. Pasal nei laiin mipa dang ngai sela uire a ni. Uirena hi hmeichhe sualna chung chuang tak a nih avangin a man pek tawh zawng zawng lak kir leh vek tur a ni a, a bungrua leh a thuam zawng zawng a chan vek bawk ang. Pipute atangin vun inhlih sak em chu an ti ngai lo va, hak lai an chhuahpui thei. Pasal sun inkai chhuak lova pa dinhmun luah a fate enkawltu pawh mipa laka a chet sual chuan uire a ni. Chutianga uire chu a faten emaw, a pasala chhungten emaw a tu zawk zawk pawhin an hnawt chhuak thei. A faten hnawt chhuak lova awmpui zel an duh chuan an awmpui zel thei a, khumpui erawh chu a chang thei tawh lo a ni. Tin, a dawt leh chuan pasal awm loh hlana chhuak. Hei hi chi hnih in kan sawi ang a, pakhatna chuan hmeichhia a pasal awm loh hlana mahni thua chhuak chu tlan a ni. A pasal lo hawna a ko va, a haw duh loh chuan sum chhuah a ni leh a, a pasalin a koh duh loh chuan ma a ni thung a ni. Pahnihna chuan hmeichhia a pasal awm loh hlana a pasala chhungte nen inngeih loh avanga a pasala chhungten chhuah an chhuah tir chu a pasal lo haw leh hnu a koh tur a ni. A pasalin a koh duh loh chuan a ma tihna a ni. A kova a haw duh loh chuan sum chhuah a ni thung. A pasal lo haw hmain a tu zawk emaw lo thi sela, a tu zawk zawk emaw lo thi sela, mahni thu a chhuak chu sum chhuah a ni a, pasal chhungte chhuah tir chu mak a ni. Tin, a dawt leh ah chuan atna avanga inthen te a awm a, hei hi nupa tu emaw zawk chan lo ni ta sela, inthen tura ngaih a ni lo. Kum thum, thla 36 chhung chu in enkawl ngei ngei tur a ni. Amaherawh chu kum thum hnuah pawh a reh lo va, inthen loh theih loh a nih chuan pek sa changa inthen theih a ni. Kum thum hmaa mipa in a then chuan ama tihna a ni. Hmeichhe chhungten loh theih lohna avanga an lak chhuah chuan sum chhuah a ni thung a ni. Tin, a dawt leh chuan nupui fanau chhuahsan. Hei hi nupa nei laiin nupui atan hmeichhe dang a duh zawk avangin inthenna thu pawt chat a, a nupui a chhuahsan chuan nupui fanau chhuahsan an ti mai a. Nupui fanau chhuahsantu chuan a chhuahsan ni atangin a in leh lo a chhuahsan chu a chang ang a, a fate ta a ni ang. Fa nei lo a ni a, an in leh lo chu an nupa a an din a nih chuan a nupui ta tur a ni. Nupui fanau chhuahsantu chuan inthenna chu tichiang lo leh pawt chat lo va, nupui fanau a chhuahsan a, nupui fanau lakah a mawhphurhna pawh engmah a ti duh lo va, Kum thum a awm chuan nupui fanau chhuahsan a ni. In leh lo tih hian chhungkua thil neih zawng zawng a huam a ni. Tin, a dawt leh ah chuan hmeichhe bungraw lak uirena tih loh ah chuan engti kawng pawhin nupa lo inthen sela hmeichhia in a bungrua a la kir leh vek thei a ni. Hmeichhe bungraw lakna ah mipa bungrua lo tel palh sela inpek kir leh mai tur a ni. Rukru anga puh theih an ni lo va, bungrua lak hian mipa lam leh hmeichhe lam hriatpuitu fel tak an awm tur a ni. Tin, a dawt lehah chuan Zangzaw hei hi a mak khawp mai a, mahse heng te hi danah a awm ve tlat a, mipa vanduaina avanga mipa thei lo hi Zangzaw a ni a, Zangzaw chu inenkawl nan thla thum nghah tur a ni. Thla thum thlenga nupui a pawl theih loh chuan a nupui chu pek sa changin a kal thei a, thla thum nghak zo lova kal chu sum chhuah a ni. Hmeichhiain a pasal chu zangzaw-ah puh sela, a puhna chu a dik loh chuan hmingchhiat man chawi tir theih a ni a. Chumi bakah mipain a nupui chu a pawm duh loh chuan sum chhuahin a kal leh tur a ni. A dawt lehah chuan chhuping heng te hi a awm a, a mak khawp mai a. Mizoah hian a Mizo ni lo ih mihringah hian a awm theih tlat a, ih naupang tet lai atanga Ih enkawlna enkawl eh nu leh pa ten an enkawl uluk loh avang te pawh hian a awm thei niin ka hria a. Hei hi hmeichhia vanduaina avanga chhuping pasal pawl theih loh chu in enkawl nan thla thum nghah tur a ni. Thla thum hnuah pawh pawl theih loh a la nih fo chuan pek sa changa kal tir theih a ni. A pasalin thla thum tlin hmaa a chhuah tir chuan a ma tihna a ni. A nupui pawhin thla thum a nghah duh loh chuan sum chhuah tihna a ni. Tin, a dawt leh chuan nupa inpawl duh lo. Inneih atangin mipa in a nupui pawl duh lo ta sela, thla khat chhung nghah tur a ni. Thla khat hnuah pawh a la pawl duh loh a la pawl duh loh fo chuan a nupui chu a chhuak thei a, a pasal chuan man zawng zawng a pe tla vek tur a ni. Chutiang bawkin hmeichhiain a pasal pawl a duh loh chuan thla khat hnuah a chhuak ang a, man zawng zawng a pe kir leh vek tur a ni. Tin, a dawt leh chuan nupui tlan kohna. Hmeichhia pasal nei lai chu engvang pawhin a pasal hnena awm duh lovin ama chhungte hnen lamah awm sela tlan tihna a ni. Tlan kohna chu an tlan chhan a zirin cheng nga atanga cheng 20 thleng chawi tir theih a ni. Tin a dawt leh chuan sazu mei dawh tlangvalin man awm lovin hmeichhia an chhungte rem tihna in nupuiah nei duhin luh hung sela, hun eng emaw chenah duh lovin chhuahsan leh ta sela sazu mei dawh a ni a. Chutiang sazu mei dawh chuan Eng pawh lo thawk chhuak mah se, a luhpui bak chu engmah a chhuahpui thei lo a ni. Tin, a tawp ber atan ti tawh mai ila, nupa inthen fa nupa inthena fate dinhmun Mizo te hi pipu atang rengin. Pa lam atanga chi kal a nih avangin fate chu pa ta an ni. Nupa an inthen chuan an fate kum thum tling lo chu nu hnenah an awm thin a. Nu lam chuan nute hne lai chu pa hnenah an hruai thin. Kum thum tling lo chu pa in lak luih loh tur a ni a, nu in pa hnenah a hruai loh pawhin fa chu pa ta a nih avangin enkawl thu ah pa in mawh a phur tur a ni. Kum thum tling tawh erawh chu pa hnenah awm tur a ni a, nu hnenah awm zawk an nih pawhin nu in chawm man a beisei thei lo. Fate enkawl thu ah erawh chuan Englai mahin pa a inthiar fihlim thei lo. Fatlum erawh chu nu in a tulpui peih chuan pa in a chuh buai thei lo va, an fa dang te pawh an inbiak rem dan a zirin nu in a awmpui thei a ni. Duhthlanna hmang thei an nih hnuah chuan An faten an awmna tur duh an thlang thei a, an fate chu khawiah pawh awm se, nupui pasal neih thuah chuan pa chan leh mawhphurhna a ni reng bawk a ni. Hangte kha Mizovina ih inthen chungchanga dan kan neih Mizo customary law kan tih a ni a, hengte hi ih kan hriat atan a pawimawh khawp mai tih zawng kha ni sela tun tum atan chuan duh tawk leh phawt ang.